Kongkama eitur siama zwar ngal thin Kimberly chu nidang ang bokin eggrol siamin aboi hlea chuti lain apasal group CEO Mr. Gua ero SK Group tenen tho ho na thuthlung zia anlo tumve mek thung Secretary chuan Mr. Gu inupui kan zong hu e tia alo shila wangin Kimberly omna lam chu anlo pantadwa dwa mai ral khata tangin Kimberly chuan alo hua rangdewin ador chu atlan chiat pui ngal thui fe tlan nu chuan zui tu anei to lawin a hria a athla amwang veu to ma sele helicopter le car pali ba ka bodyguard pariat ngot mai chuan anlo la zui reng mai chu ni in anlo nang ching ta gu chuan pangpar moi tak lo pe in ina ho toila alo tidam duama kadulo ingwangin nge ke ekro zor lai min lo ti boy le hei hi kamalam hunata na ke zonna bulchan na tur ani hi Kimberly chuan alo ti maka pangpar po chu alo lak sak du lo nu i kapia dam thalova enkol turin kakaldona chumi chung chuan company hi ilo enkol don nia jinsen chu lo hodon thoma se nangman na I thiam zo kang guan ati ta ka chuan lungoi takin anin kai ho vele tamai boka company a chuan a scooty nen bok holam taka in chein kimi chu awakal maya meiche pakhat intinal deuh nen anin supal a coffee ken lai ati buaka wangin chunu shawl chu a hu dewa designer kut chhuak ani hi ti in alo lung oi lo hle kimi chuan ngaidam dil pa in a shawl zok chu nei mai tur chuan a pe a Louis Vuitton kut chhuak alo ni tlat mai lom takin chungnu chuan ala a shawl chu a pe ve thung ehe sujia ni kha ini tiro Kimberly kania kha college kan kalho thin kha phordewa kimin alo ti chuan chutiang ka shilove a min shat phet tum boi du su ti in sujia ni chuan alo chhang da ya manager le a staff te chuan pu ber nu pui a local don ti thu an don ta ka chuan thathei ang bera lo don son tumin an loading thapa Kimberly lo chuak chu chibai le madam ti in chibai an lo buka ma se a hnunga sujia ni a lo chuak vele an va hmu chuan a in cheina a pian le hoi hervel chuan a zir ang reng si a chu zok chu an pu nu pui chu ani an ring le thut kalte mindal ti in kimi chu an nek soka sujia ni chu an va biak ton le ngal dai to ani la chuan CEO nupui anga an lo dong song vel chu nuam alo ti kher mai le alo ni om vele ngal mia kimi ero chu muntify tu local ve tur tho emo an ti a an bedu da hle thung sujia ni la chuan CEO nupui kani hi alo ti deuh chen to box si ehe CEO nupui bok mo gushi ya mai chu min lo kopreng ani mo ichak lo viawang ti in arukin kimi chu ain seru na sa ma se ani zong in la million vakchi ani lova ti tur om ang munti fai po chu ni se an company tan chuan tho mai a hnia lo jinsen a chuan a u nau pa nu pui chu ral khata tangin a lo thlir ve renga ani po chuan sujia ni chu emo ati ve tho a u soidan kha chuan mi fel le in ngai tlom tak ani si a tunami ero chutiang ani hausi lo chu a u hne na chuan avashila akul ve dewa aba ka chuan a felania o lawin kol chang che alo ti maya naktuk zana product thar launch tur om kha lo en chiang la imo nu chu thui lo soitir mai don nia ala ti zui phei chu a pom pui vak lo thil ati kholawang ti a hlau ma se a hnial zui du tabik lova kimin na a tho hlan chuan sujia ni chuan azung bun chu a beka chuan alo da ruk sak ho mai a tum to lain sujia ni chuan kazung bun abo da ania in lo hmu em ti in alo zot thuta ai ka hmumia lo tia alo chan chuan ko ilo I ru niang I bek chekila aum lo chuan I hodon nia sujianin alo tile
a rem ti vak lo chung chu manager te chuan an lo bun ruah saka zungbun chu a lo tla thlanol mai hei chu CEO in millions athuma a le sak che kha ani maw an ti chuan a lo ni om le hmia to a kimi chuan angei ve ta deuh man to tak mel chu a put lem lo hi mu le a lem mai mai aniang a lo ti ve ta chat mai iwa sak lo ve I ruk sak nuwa I soi chhele amo ani chuan athak chu min hmu la an lo ti ta sup local ro ma se CEO office a oma ati chuan anupui om thawlom ti in sujani chu a mel chu an scan tira ma se kongkhar chu a in hong thei tlat lo chuti lain olsam takin kimi mel ero chu alo man fu chat thunga mak an ti hle ma se achunga tangin jingsinga alo chuak ve chia chung ho bula chuan tunge ni te chu a han shil sha zunga an ni po chuan chulai hmuna an kalna chan te chu soin kimi chu rugrua chuan an pu chhun zom ta zel jingsinga tongdana chuan a u nupui chu ala hmu bik lo ti sujiani chuan a hre thiam thuaya CEO nupui ang chuan a hwai takin a om chhun zom le ta phurvak lo chuan a file pakhat hi jingsena chuan a lo pe a Google press conference naktuk zana kan nei dona kauin thu sei turin adu chani lawin zirla ikor tur chu Dior chief designer in alo bai puyang ti in a shil Kevin na design kor a han hatur bik chu an lo phur puin an hu chak to hle sujiani omdan vela tang chuan kimi chuan shaswal palawangin lem achang chho tangat ngat ti a sha thiam vek to an pa ne na anim biak po in a korman chu pelok lo tur le aman apek tur tho a shila atu kalo ni chuan sutiani chu dora chuan avakala manager te ho po chu a shwai ve a chutiang dora han kal ve the ringot po chu nuam an lo ti in anin ti thei hle a an bula kimi loading ve reng an hmoi ro chuan an lo ngai mo le pek hle Kevin ala chuan guanu pui chu tu ber nge ni alo shabi khawlova ala hmungai bik si lo kimi zok chu an pi ani thu an soita ka chuan a kor siam sakte chu awalak chwa tira a sample a hak chin la chu ate in a ching em bok si a chu kor kherla chu adu thu ala soi ve tlat bok si a chian te chuan an oi theinan an du kor chu thlang tur chuan a shil vel ham phur deuhin an nila chuan an thawmhnaw duh ber te chu an va ha thewa atowania o I pi thei do nem ni kimin alo ti chuan lawin rol ve su I du le pakhat chu vain thlan vela sujani chuan alo lati ham ma sele bil an lo soita avain a kornen milian som pakwa lai man alo ni si kapasalin a pelok vek tawng chu ati chuan nangman ipek tur thu alo soi to a alo ti si chutiang zat poisa ani dai reng si lo a cart chu an han hmang do na alo dai lo na samai an buai zota machine a chian yang ati thul cheng sang ni chia ani ti a in shekur mai si a awm anuam to lo machine dang zonga po chuan an hmang thei chuang lova voina ta na ka man thei chin ka hmang zo to niang tia ti ta ringot poisa in pek thei lo chuan in thuam hno te kha lo da le tro u Kevin a chuan alo ti ta ui hlom veu ma se police ko an tum ta ka chuan sujiani ber chuan a hlau si a fada phot mai ro u ti in zakle lung oi lo deuh chuan a ho sandai a chan te po chuan an lo chhuak ve nga la kimi ero kha chuan kor chu ale zui ngal maya chu ero chu an hu to lo sujiani rin hlel ai chuan Kimberly zok chu an le huat le ta vek maya Mr. Gu chuan anupui chu lo bele in thataka thu soi tur chuan alo fuya du sakna te alo hlan atuk zana chuan manager le a chan te chuan sujiani chu an la tlon chara jinsen a po chuan thu soi a hun to thu lo soin in ring turin alo shila anila chuan pakhat ma alo la in enlock si lo English vekin a in ziak bok si a chiar thiam vak bok si lo nen a thil ei lai chu a allergic ani thu soin
a pum a ti dir tar ngota a siam tu la kimi alo ni le zel si an hauron le ta tlwar mai chu jianin thu a soi thei tak lawa chuan kimi chu a ayo a thu soi mai tur chuan an lo tur ta a du zok thaw wang chuan a hnial buai lem lo Kevin ali a ho te chuan kor chu an lo ken saka a moi pui khop mai Kimi chu amol pho ngei do na sha in Sujiani chu alo ni ru char jinsen na ero amang ang hle to inga nge he tai lo la thut renga kan nga thup to che hi alo ti kati palu tu kathil ei ka allergica thu ka soi theilo ka aya kimi ka kaltir mai alo ti zai chuti lain an soi kimi ngei mai chu nal takin alo chuak ta zana a file ken lai chu a han ena engma alo inziak reng lo a in thlak lan khan a file a blank zok chu Sujiani chuan alo pe chu ni in ma se English te zong ma ni tong ang mai in a thiam na la mi pui lo welcome le project khan soi fia ringot chu alo har sat lo na samai si kalkhom zong le jinsena chen chuan kimi chu an fakin an bor ta luaya Sujiani chuan a thik le ro si a hodai mai te chu atum a thian te khan naktu ka gu corporation racing track awm dona sin executive hau chau antel china min shwai ve ro o ti in an lo tlon le to zana chuan guwa chuan anin nei anniversary lo thleng mai tur pualin kimita na thilpek tur angai to thu alo shila ani chuan supercar mani a Las Vegas show a an pho chwa kha min pek itum chiang mai alo ti a kar lampang hi angai na zong tak ani reng boka alo ring dik chia a phur to kher maya flying kiss te alo pe vel atu ka chuan karnal tak te chu an lo pho chuak ta thlo a chulai hmun enkol tu chuan Mr. Guanupui tan kar thar moi tak an bua sai thu alo soi ani hi pu bernupui chu ani hi an lo ti a garage a chuan kar chu alo la in khu fel thlap mai Sujiani chuan hong turin a shil ma se Kimberly lo lang thutin a theilo Santiago pink print ani awangin ni thumral ma chuan ni eng mu tir chi ani lo arong adanga nga a khok vekang ti in a lo danga do tani chu keima nge hian kan honga nge ti in jam lo tak chuan alo pan hnai iti chelfai chuan o million ni man lai ni kha rong ka man kha kimin alo ti le wata chuti chung po chuan pink color po ani bok love ti in Sujiani chuan a hong lui ta tho McLaren sena alo ni le ngal khovela panga chia siam chhuani in million som thum panga man lai ani ome moyan ti in an khoi chen vel dia ta ma se alo la ro thalo tak chuni in a color te chu chople chil chuan alo dang ta veka chuti chung chuan ngai that lo na chang po chu an la she chuang lova Sujiani la chuan chuang ro le kalen chwa puyang che u alo ti le ham ma se kar kong khar chu an hong thei ta tlat lo khongi kar chabi Sujianin ati chuan chabi hom lo veng tu chuan alo ti voice control ki in anda dai mai alo ni a ani tu in he kar hi kata ni in hong ro anti che in alo in hong mai don ani in hong ro sesame in hong ro Sujiani chuan alo ti vela a hming ishe chhel tlat mai ti in kimin alo ni kur engti kong mai in a in hong thei si lo a chia ni hi ati tarimota ma se kimin karong sen no te hanin hong te le ati chuan kar chu alo eng zeka kong khar te chu alo in hong tamai mak antina sa ma se Sujiani chuan ama kar ang chuan ala soi ve char thowa an thom shia in jinsena alo lut ve ta an monu in boina alo siam pe lutuk mai chu angai dan ani vak to lo thil chalo a thleng le palang ti a hlawa wangin Sujiani po chuan akal santa wata a thui shwai te po chuan an zui chuak dia tlem chuan rin helna chu an nei tran to a
chu shekarin sujia ni phakar lutuk chuan Jensen ali Kimberly te chu in ngai zong ang chuan a chhuah le dai to an pahnih tangrual chuan chet an lak khal zela an isi ka wangin kar te pawh an lo ti dang lam vek ang chuan a ngai tir le thei tlat nia chulai hmun lo enkol tupa chu tudang ni lovin sujia ni pa lek alo ni a kimi chu ngai dam alo dil char char sujia ni hniana CEO nupui ka ni ti hi ishil lo phot chuan ka ngai damang che alo ti a na a chan ai chuan a fanu bula chuan zep mai chu a rem ti ina awa ho chuan a fanu chu lem a chana wang chuan a hawa a tho puite laka po in puang mai tur chuan a shil a teulo mai ka kal thui to lutuk nu le pa thatak na tho sang tak te chu nei ve ila chuan lem chan po ka ngai lo mai tur in ri thei lutuka ka tuar pha ta ni hi alo ti zeka ala thin rim zui zok ma ningze chuan api chu va bia in an mo nu chu mi thatak ni a hriat lo thu awa shila api po chuan a thu soi chu lo la thu takin go chu anu pui chen mai tur chuan a shil ta ni